Ngaithlatu duh takte rinna puitu channel ah kan lo lawm leh vek a che u. He channel mi lo hlut sak avangin kan lawm em em a ni. Tun tumah chuan Krishna Pala, Serampur Missionary William Carey leh a thiante rawngbawlna rah hmasa duhawm tak lo puitling zui ta chanchin kan ngaithla dawn a. India mi Hindu atanga Kristiana inpe hmasa ber a chhinchhiah a ni a. Kristiana inpek hnu hian a nun pum Krista tan a hlan chhunzawm a ni. A chanchin ngaihnawm tak hi Evangelical Times chanchinbu te, ama lehkhabu The First Hindu Convert, A Memoir of Krishna Pal tih te leh Cringe Baptist Church website te rawn chunga buatsaih ka ni. Krishna Pala hi kum 1774 ah Calcutta-a Brahmin chhungkua atang a lo piang a. Mistiri hna a thawk a, chutianga eizawng chu a ni a. Vawikhat chu a ban ruh a titliak palh hlauh mai a, a chunglam ruahmanna a ni ngei ang. Serampur-ah missionary doctor a awm tih hriain a va pan a, William Carey a thawhpui Doctor John Thomas-a. William Carey-a leh Doctor John Thomas-a te hi 1773 ah India rama chanchin tha hril turin an lo thleng a. Baptist missionary zingah Bengal India ram lo thleng hmasa ber an ni. Doctor John Thomas-a chuan a ban tliak chu enkawl sak pahin Lal Isua chanchin te a lo hrilh thin a. A chanchin hriat ngai loh a nih avangin Krishna Pala pawh chuan a bengkhawn hle a, ngaihnawm ti takin a ngaithla thin a. Natna hlauhawm ber chu sual bawi atan hi a ni a, chumi atanga chhuahna turin Pathianin a fapa neih chhun Lal Isua Krista min pe a ni tih thu te a sawi phei chuan Krishna Pala thinlung chu a hneh ta em em a. Chutih hun lai chuan Krishna Pala hian theih tawp ka chhuah pawhin sual bawi ata ka chhuak thei lo a, ka ti sual a, ka thianghlim zo lo leh thin tiin a chhan a inzawt fo thin a. Hindu zirtirna ah chuan inti thianghlim telh telh a, a tul chuan an piang nawn a, an piang nawn an piang nawn a, chu pian nawnna chu samsara an ti a. Chu pian nawnna samsara hmang chuan inti thianghlim zelin pian nawn ngai tawh lo an nih thlengin Ih, chutiang chuan ih an piang nawn an piang nawn thin a, a tawpah piang nawn ngai lo khawpa thianghlim an lo nih hnuah Moksha an dawng a, an pathian te Krishnu, Vishnu leh Shiva te leh pathian dang te nen chatuana awm turin an kal tawh thin an ti a, chumi zirtirna chu Hindu zirtirna a ni a. Krishna Pala pawh chuan chutiang zirtirna a lo sailian chu niin Thianghlim famkim tumin a lo bei ve fo tawh a, mahse vawi tam tak a lo beidawng tawh thin a. Chutianga Hindu sakhaw zirtirna zawhna tam tak a neih lai mek chu a ni a, chunglam Pathian ruahmanna in a ni ngei ang a kut tliak pawh chu. Isaia, bung 55 changriat a kan hmuh. Ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah te a ni si lo a, i awmdan te chu ka awmdan a ni hek lo, Lalpan a ti. Pathian remruatna te hi kan hriat thiam loh chang a awm fo thin a, Pathian remruatna chu fel vel vek a, Keinin vanduaina kan ruat, a hmangaihna lantirtu hlain a lo tih ang khan kan tawrhna kan hriatthiam loh te pawh hi a hnua kan han ngaihtuah let hian kan tana tha tur zawk te a lo ni fo thin reng a ni. Krishna Pala damlo chu a in lamah Doctor John Thomas-a mai bakah William Carey-a leh Joshua Marshman ten an kan fo a, Isua chanchin te an hrilh chhunzawm zel a. Joshua Marshman-a hi India ramah 1799 a lo thleng a. An pathum hian Serampur Trio kan tih te khan ni William Carey-a te, Joshua Marshman-a te leh William Ward-a te. An chanchin kimchang chu ni dangah kan la sawi zau turah ngai la, tun tumah chuan Krishna Pala chanchin kan sawi zel ang a. Tichuan, Krishna Pala chuan Isua chu misualte chhandam tura khawvela a lo kal dan te, mi zawng zawng a lian a te, mi rethei leh hausa te tan rawng a bawl dan chanchin te, chi leh hnam thliar loa mi zawng zawng tan a lo kal a nih thu te, sual ngaidam leh chumi laka chhandam theitu a nih thu te chu ngaihnawm a ti em em a. Missionary ten an hrilh ang ang chu a haw hnuah in lamah a nupui fanau te a hrilh chhawng ve leh thin a ni. A dam deuh hnu phei chuan amah ngei William Carey-a te bulah kalin Isua chanchin te a zawt fo a. Kristianna chungchangah zawhna a neih tam tak te chuan lo chhang thin bawk. Kan that leh thianghlim vanga vanram kai tur kan ni lova, chu chu mihring sual apiang tan tih theih a ni lo. Misual kan nih lai pawhin min hmangaih vangin Isua chu min chhandam tura lo thi a nihna te chuan a hneh ta tulh tulh a, chu zirtirna chu a pawm ta em em mai a ni. Pathian min hmangaihna kan chhan let nan tiin Sa missionary pawh chu India ramah, Hindu ramah Isua chanchin hrilh tura lo kal an nih dan te an hrilh chuan hetiang khawpa an hmangaih Kristian te Isua hi mi tak tak a nih dawn hi tiin a rilruin a inzawt a inzawt a. Isua chanchin chu ngaihnawm a ti em em a, missionary te bula khawsak chu hahdam thlak a ti ta hle mai a, an bulah a eiin a bar a, a leng ta fo mai chu miin an lo hmuh chuan an thenawm khawveng te ngaihdan a ni ta lo a. Hindu puithiam hnam Brahmin a lo piang. An hnam leh sakhaw danah hetianga ram dang mi, chi hran leh sakhaw dang zuitute pawla an zinga ei leh bar chu thil thil thiang a ni lo. Ṭumkhat phei chu mipui 2000 chuang zet mai an pungkhawm a, an sakhua leh hnam a tih bawrh ban avangin an chhungkua chu khung hrangin an chhia an lawh chiam mai a. Mahse, dan hremi roreltu magistrate a lo kal a, mipuite chu a hnawt darh thei ta hram a ni. Chutianga a khawmite leh sakhaw hruaitute huat leh hlawh chung pawh chuan Isua chanchin ngaihthlak chu a bansan thei tawh lo. Isua chu lal leh chhandamtu-a an pawm tih tichiang turin December ni 28 1008 Pathianni khan a nupui leh a fanute a nupui a laizawmte nen William Carey-a kutah baptisma an chang ta a ni. India rama rawngbâwl tura kum 1973-a an lo thlen aṭanga kum sarih zet hnua ringthar baptisma chang tur an nei ta chu William Carey-a te ṭhianho pawh an lawm ngei mai. Baptisma an chang lai hi hetih laia Bengal Governor Lord Wellesley-a te, British East India Company-a thawk mingo ṭhenkhat te, Hindu leh Muslim sakhaw puithiam te thlengin mi engmaw zatin mit la lek loin an thlir a, hmuhnawm an ti hle a ni. Ngaithlatu duh takte zingah rawngbawltu missionary atang mek te pawh kan lo awm thei e. I duh angin i tawngtai chhanna i la hmu lo pawh a ni mai thei. I awmna ah rawngbawlna a har viau a, beidawn chang te pawh i nei thin te pawh a ni ang. Tawngtai fan fan chungin chhel takin bei zel rawh aw. A tirtu che kha a rinawm reng a nia. A hre reng che a, William Carey te pawh kum sarih an nghak a, Sap ram tangin India ramah hri tamna hmunah an lo kal a, an duh angin an rawngbawlna rah an hmu lawk lo. Nimahsela an bei fan fan a, an tawngtaina te hre vek tu chuan a hun takah chhanna a pe ta a ni. Chu baptisma inkhawm Ganges luia urhsun taka neiah chuan missionary te chu lawm avangin mittui an mittui a tla a, Governor meuh pawh in a mittui a dang zo lo a ni. Krishna Palan tih tak zet a Pathian a rinna chuan a chhungte pawh chhandamna ah a hruai lut ti ila kan sawi sual awm lo ve. Lalisua chhandamna chanchin a chhungte mai bakah midangte hnena hrilh chhawn zel chakna in a khat chhunzawm zel a. Tum khat chu Joshua Marshman a hnenah heti hian a sawi a, Nizan mut hmunah hetiang hian ka ngaihtuah a, William Carey hi Calcutta lamah rawngbawlin a buai hle a, Hetih lai hian Serampur-ah an hmasa a, Hooghly lui kamah. Tun laiah chuan Calcutta hi Serampur atangin motor kawngpuiah chuan kilometre 30 vel a hla a ni a, khatih hun lai kha chuan inkalpawhna tha te a la awm lo va, a la hla leh zual awm e. Tin, nang lah en school enkawlin i tul em em a, William Ward-a lah printing office-ah a tul bawk si a, a ti a. Serampur Press hi chanchinbu January ni 1908 missionary ten an din a ni a. William Ward-a'n a enkawl a, chanchin tha puan darh nan te, Bible tawng hrang hrang chhut nan te a tangkai hle. Bengal hi ram zau tak a ni a, tiin a sawi chhunzawm zel a. Miten Lalisua chanchin an hriat theihna Nan keimah ngei ka thawh chhuah a ngai ni tiin Joshua Marshman-a pawh a lawm kher mai. Krishna Pala chu Calcutta-ah chhungte nen an phei ta a. Mistiri ni bawka an khawsakna tur in leh an in bulah chuan Pathian biakna tur biak in a sa a, chutiang chuan bul a tan a. Rawn ngaihventute bulah chuan Pathian thu a lo hrilh zel a. Kum 1804-ah Pastor atan nem ngheh a ni a, chanchin tha hrilh chu a tui em em mai a, mi zawng zawng chhandama awm ve ah a duh a ni. Calcutta leh a chhehvel bakah Sylhet-ah leh Dhaka, Bangladesh thlengin chanchin tha hrilhin a vak kual thin a. Petera leh Johana ten keini zawng thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni an ti ang khan Krishna Pala pawh hian chanchin tha dawn chu hrilh loin a awm thei lo a ni ber mai. A nunah Zoram ringtute hian zirtur tam tak kan nei awm e. Kan bul velah hnam dang rawn inhlawhin rawn zinte chanchin tha lo hrilh ve chakna kan nei em le? Inzawt theuh ila. Keini phei chu kan vanneia zin chhuah ngai lovin kan ram ngeiah min rawn pan a, Isua chanchin hre lova an boral a nih zawngin an thisen mawh kan phur ngam ang em? Krishna Pala hi mifing tak leh ka zir sang lo ni lo mah se, a thiam leh remhriat dan ang angin Isua chanchin te chu mite a hrilh thin a. A thusawi chu amahin a awih miau a, a nunah a lang bawk a, mi za tam tak Krista hnenah hruai thlengin baptisma a chantir a ni. Kum 20 chuang chanchin tha puan darh hna a thawk a. Kum 1921 ah chuan India mi 1400 chuangin an rawngbawlna kal tlangin baptisma an chang tawh a ni. A nun chu Krista hmangaihna leh lawmna in a khat a. Pathian fakna hla pawh eng emaw zat a phuah a, a hla phuah thenkhat chu Joshua Marshman-a'n sap tawngin a lehlin sak a. A hla phuah zinga lar bel pawl O thou, my soul, forget no more hei chu vawiin ni thlengin English Congregation service pawimawh tak takah an sa thin a, an la ngai hlu hle a ni. Ka duh em em chang khat hi ti hian ka thiam ang angin kan letling ve rawi a. Aw ka nunna, ani chu theihnghilh suh. I lungngaihna zawng zawng phurtu i thian chu thil dang zawng zawng theihnghilh mah la, aw ka nunna, ani chu theihnghilh lul suh. Krishna Pala chu August ni 22, 1922 khan tuihri cholera natna avangin thahnem ngai taka a rawng a bawl thin Lalpa hnenah a lo chawl ta a ni. Serampur Mission rawngbawlna rah hmasa ni satliah mai lovin India Kristian te tan rah duhawm tak a ni. Pathian pawhin a ram tana thahnem ngai tak mi a thlang chhuak ni ngeiin a lang. Lal Isua neih chinah hawi kir tawh lovin midangten a chanchin tha hriat chu an hre ve lovang tih hlauvin theihtawp a chhuah a, a thih ni thlengin Lalpa rawng rinawm takin a bawl a ni. Ngaithlatu duh tak te, vawiin hi chanchin tha lawmawm thenna ni a ni. Keini hi kan ngawih reng a khawvar kan nghah mai chuan hremna kan tawk ngei ang. A thlawhna kan hmuh hi thlawhna pe ve tur kan ni lawm ni. Kan velah ring lo tam tak an khawsa a, i sawi thiam lo a nih pawhin i nunah miten Isua hmel an hmuh theih nan Krista mizia lo ti lang thin la. Isua ni se engtin nge a ti ang tiin kan kan nuna thutlukna te i siam thin ang u. Isua hnung zui turin awm i lo nih zel theih nan i tawngtaina te Pathianin chhangin malsawm che rawh se.